a pasal famasa nia ngain chu nula lanau pang taktan chuan a in kongka hun saka mase pa fa in kar chu do ai na thok chhotama ma nge lainat na le khongai na ne na bultran kha chung ko ti buai tu ani chhota tat mai ni kha chu akar chunga thu in keitlini chuan ama loka in pol chu en le chen thina a kotte chu khorin akha tokin chung ko khat thalak chu en le thin mi patlei rol pani son le AJ te mu a AJ mel chu thalak a en chen atang chuan a hreto a ma se omna laman lo phei chuan a mai thukru dai akar chu in neya chuan a tol pheli a AJ nu le pa gay ple li site an kar tringin an lo chuak lai chu lo en zam ru tak chunga akar atanga chuakin ami pa jok chu gay mai kala ni le ni lo azot taroya ani tholo chan chuan anu boralta Elaine Peterson gay pabial nu hluin ani chu apa ni ti ashil thu soya anu thalak lui to lampang chu entir ngala gay chuan anu pui li si ton ma a Elaine chu ashia thin ngei thu soya in chunglaman lo chuan keitlini chuan apian na pa chu athi nia ngai thin thu soin thamasa loka anu boral khan thudika sia chwa thu soya anu thuro chha phorin entir tangala chuta chuan gate chu apani tholo inziak ngei bok list chuan a chen na lo zot ve thoya keitlini chuan zakru angreng tak chunga akar chunga chen tho shila an fapa ejia lo lu chia chuan bula thove tura somin ma se in chunglama a chhotlang deya gate chuan keitlini chu enge ma chopa zota keitlini chuan high school zo chia thu soin na tho tur zon phota tum thoina changa psychiatric hospital atangin li si chu karma saloka discharge ani wangin nakal zom le me tum wanga a pasal chu a huam le huam lo zo lai keitlini chuan a sherurana eje chuan ama chawa keitlini lo thua mu chuan tunge ni ti azota gate local vengalin ani chuan chunula chu a fanoni mai thei thole unaw no an nei thut mai thei thua fa pa chu shilta a eje chuan a dong song thawak lo ngei om taka pa chu changin thinrim takina kalson san tamaka an chung ko boina siam sak wang chuan in thlasungin keitlini chuan chwa mai tuma ina tanga chwa man ma chuan gate chu akwa a atan chwa don chia ti in li si chuan in chunga le turin ron soma eje chuan chunula chu in chunga a mule a ariak don ti she thiam alom waklo keitini chuan ton zawle ke korbul chi hak wangin lis chuan ro pa pe a eje chuan ngai thilawin akal son mak bok atuk zinga chuan keitlin chuan eje chu skula kalo thlang che ti a ma se eje chuan lo nar keitlini nen chuan unaw in mil tak ani don lo top mai lis chuan keitlini chu ani leng na tura zota keitlini chuan geipan paternity test nei tura ashwai tur thoshila lizi in chung chhotur chu lis chuan a ko a lisi chwa nu chuan in chung chu keitlini chuan en kwala gay pa guitar le magazine koma alan na te mu chuan gay chu musician ani ringa bathroom lama lotin lizi damdoi elai enin engdam doi nge ti ashicha ka chuti lai chuan lisi chuan a thianu engi nen an joginga engi chuan ana cho hrisel lo na thlen tir to pakhat ani telwangin letle atumma ni ti tho shilama silis chuan na chuan damna pezo karin tho soivi a skula chuan AJ star jeki an mu chuan a thian son chuan ngok zo ma se AJ chuan a bengam lo a thona record store a chuan keitlini chu thianu elisoni chuan riru thale feliti thoshila list chu an thona architecture firm a akal tan le ta a an boss ber tilmen bula chuan ngai damadil thali a tilmen chuan a har satna to wanga a nain a torna le an famin a boy pha na te chu a soi chuak thale ta a list chuan a thiam lo ni ti pomin gay pa music te mortgage te ama tanga besina midangina annei te chu aphura tirit lutuk wangin khatia tamai khani a mase ma aya achak jok to tho soya gay pa studio a peng koya keitini confita ka lo zai lai le a pasalin azai mila music lo tum saka mu chuan makati deu chutia music an tuidon chu athik tel deu bokani ba kan har satlai bera agitar le sakhera lo per boknen anu pa chawanom no chuan li chuan office lama chuan har satna la to tho soya gate chuan ana aya hrisel na ngai pui mo jok turin chilma seli chuan tho choi nei buk sil heinem ti ina pasal chu changle ta paternity test result chungchang lizi na zo chuan gate chuan ala chwa lo tho soya ti wak ngai na shiat bik shi lo wangin thudik an chiat ma chu keitini chen pui chu phor wak lovin list chuan lo rem ti le maya AJ school bang in video games a khela
Caitlin chuan va zom ve in an pahnih chuan an khel dona rin ai takin anin kom ngi chho theita a AJ chuan anu ne na anin hlat tial tial nia sha thu soin ein bun ruaka Caitlin chuan lo ngai thareng anu thi ma a lo duat tok lo kha in chir thu Caitlin chuan soin AJ chu nuala nei wanga awan nei zia ashila zanyan ki line Caitlin chuan record dora thok turin na amu tho soya gape chuan alom nan oina thlia an pali chuan hlimhmel takin omma se boruak chu atang rong reng hlia Caitlinin wine akor oma ati buak chuan gape chuan rang takin a hruk sak ngala list chuan a pasal che dan chu makti ru tak chungin a lo en reng a pasal chuan a che dan chu amoi lo deuti a siangem a fanu po lo ni tate reng se ti ringo chu ngai to a gape chuan choi khama an fa te pani ice cream e phalna pe a lisi rem ti lo zong takani ti chiang takina sia athu nei na fa te muwa pai thazonga a pasal omdan angi ema wang chuan dokan tho sanin bathroom a aluta damdoi e toma ma seri ru thakina pai ruak ta veka ice cream dor kota nom line AJ an a star jeki ya endan chu mufuwa jeki thik tur zong in AJ laka chuan a umkwal vela jeki chuan lo en ve reng atuka chuan Caitlin chuan a thianu elisoni bula nervous breakdown nei shata nei emti zotin asia thiam dan chuan chung nei te chu mi kut chunga kut tho zonga che thu then nia asia thu soya elisoni na chan man main ejele sonan lo luta anna tho ni ma saber anon lompuya anna tho ni ma saber anon te chu elisoni chuan makalo ti viau mai ejele Caitlin te chu longchol na munan lenga eje chuan anu lim taka omve thin lai chanchin shilin anu mut swing nei chho thar thutte ahom office da kar tam tak ain khung bo thin dan tele voi khat phei chu anin hnial thin rim line anuin fanei adu ngai lo thule alo pian wanga ge pabula kumkhwa omangai pha ti te soin ana pona tor pha chepa mase in kolna adon wang chawa ahim tak thote shilvek damnoi na tanga ron chwa ta ka chuan khatianga talboi kha ani leang ti laure renga huna man thin thua soitel bok lisi office bang chuan an komchara ge pa hawa e toran lo siama hmu'a panme tum chu ding dot ge pa kut chu do ain Caitlin taksa chuan angam pa ma main azut hniam ma bok ge chuan lisi a hmu'a boy chimia lovin lisi chu an bula kalvengal turina soma mase lisi chuan lam siamin atel puilo chumi zan chuan lis chuan ari runom lo na cho soi chuak tangi ngi a Caitlin chunga iche dan le I khoi dan hi tun ma min khoi thin danen khan danglam na om lawati a mase ge pachuan chu tianga anupuina pu chu rap thak ti zetin apu na chu thom jeni lo lu tukani ti in afanu lo ni lo palponi se afanu kumrual chawni wangin chu tiang zonga a khoyemo a chet pui lo tur tho soya chumi zan li sim muhil tuilai chu thom engmo wangin hara in noilama chuk chuan stepa Caitlin tuino king chunga lo chhonen anin toka masili si chuan office kong kalo in hongle a computer lo nung renga mu atuk zinga chuan li si chuan a client poi mo tak pakhat file azong mu zo talawa Mr. Tillman ta ashila Mr. Tillman ta chuan a breakdown in trandon khan tunang che hian hei hotti ashila li si chuan ama zana a computer a khoilo Caitlin zota a khoilo tho soya rang takin pon lama chuak ngal dai Caitlin Aringhlel na chan gape chuan li si chu zot fe in Caitlin chuan anna a enroll na chan tur anei lo tho shilin ina hi izom le malu tu kanyanga ti a li si har sat na lama pu le ta tuma maseli si chuan ka tho loin tuin nge in chung mamo tumanga ti a li si hian a pasal fanau te hi achom vek zok ani mase gape chuan nervous breakdown anei le anga adam chok lawang ti a lo thon thu shila li si chuan aril rudik lawa ngain tap chungin ngai damadil ta a record dora Caitlin le AJ ten lo in biak lai takin jeki te chian hawan lo luta rimchanga la in Caitlin chuan jeki le AJ chu in mail sha tira AJ tan jeki number anei sak thei tabok AJ lom lu tuk chuan Caitlin muya a fop pala makti box si zak box sin AJ chuan ngai damadila mase Caitlin chuan enga vak ngai lo angina oma mase boruak thara Tlat an chung ko boruak der thong lu tuk engi in siam thatura ti angin li si chuan adam lo laya thil soite wangin AJ ngai damadila AJ chuan lo kwa wat chumi zan tho chuan AJ le Caitlin ten anin fopal chungchang an soilai li si chuan a sheru a ha dam don chawa lo thon na le ril ru ha na chuan a khat le ta treadmill a atlan topa
Caitlinin abilok thengem ti ron zo chuan lisi chu ain sum thei to lo AJ ne na anin fo chungchanga sha thu soi chuakin ti palani arin lo tho soitela anoki lo san de wangin gei pale AJ an local venga la Caitlin chu inherin lekha gei pe in achuak zui dai DNA test result ni in Caitlin chu afange yani atuka chuan lisia lo thu Caitlin chuan gei pa ashila ma se ni chuan trong thamwanin ni reilo te lom ri turin ati a lisi chuan presentation thataka pe a atai mak na an faklom le bok gei pa birthday lom nia lisi chuan in thlashung ru takin Caitlin ngai damadila a mental health wanga har satna to te shilvekin achung te le engkim a chan man vek chep thu te shilin gei panena music lama an tuidun lutuk te le AJ zia athak sakwang te chuan a thei ve lo thilani wangin a oruk thin thu te cho soifai ta veka ma se gei pa birthday ni hun lutaka chuan a thinlung to thin lutuk chu ti nemi na oma gei pa chuan Caitlin chu sona ona pa polanen ein mel shatira pola chuan ayai lo mel le bok lisi chuan weekend gateway na ticket a pasal birthday pola pek chu gei pa chuan a honga ma se amaluka Caitlin le pola te in chai kwal vela mu chuan amit meng chu thinrim nei na thaka wapan nain pola chu Caitlin la ka tanga in thiar film turina ti a shethiam lo taka pola in soifia tum chu gei pa chuan thinrim bel cha pha in anam sona chuak turina ti a borwa ka re duk chuan gei pa chuan makti takin anlo en thup ti chu mu a chumi zan chuan lisi chuan a pasal chu enge thil omzia azota a thinrim na kha tu poin an sha thiam thule ama poina mu a asha thiam bok tho soya mase ge pa chuan pola chu meiche bum nuam ti tak mi ni wangin pani na nga afanu ven hi madu wang mai choni ati a lisi chuan AJ le Caitlin te info kha shila ge pa chuan makati mase ingai koi wang ni lomo ti in a mental health wanga an chung ko boina potuma lom lo takin lisi chuan basement a amudon ti asoya Caitlin in athomno akhung khom line gap chu pindana aluta Caitlin chuan boruak tang reng chu ator thei to lo thu lo shila gap chuan anor lui thei lo ti in shain chuak lo tur chuan angenin angena atuk zinga li si chuak tur chuan a hotlai tur thu AJ ta na nut chia gap chuan son te na changa AJ a shwain partia omdan wang khan ngai dam dilin Caitlin ven him adu wang chawa khatia omani thu chu shila school an thlen chuan pa chuan an pathum chawa an chen ho don chuan anu nawa info arem to lo thu lai deu takina soi chuaka AJ chuan shi thiam lo taka pa enin enga tinge kanu ati a ge pa chu ariat noi kwal vel mai meya lisin an client ta na presentation a pek don chuan a file chu lo ruak vek meeting zo chuan tilmen an thinrim takina che swal man to zia shilin anha tangina ban ngala thinrim takin lisi chuan record store akala file lo delete veka Caitlin supu ina hawa Caitlin chuan ati lo takje tho soi ve thung elisoni chuan an pani chuan lo thireng tungei ni dik tak ti in lisi chuan Caitlin chu zota elisoni chu lo in rolin thlathum chung thok thu tra le rin om takani tho lo soya masi Caitlin khan chu na chu muthar chawanga in soi khani si ado soi chu lang chuak ta ni mase do soi chana Caitlin chuan chung ko member anga nin be theinan le ama lisi lom zonga omadu wangni ina soya mase lisi chuan oi sakhau lo do soi mangti in dora tang chuan chuak ngala kara tanga engi kolin geipa fanua ni arin lo thu engi shila engi chuan rin thunga takal lowin thu chiang she turin lo ti a ina thlen chuan Caitlin kar chunga dapta a an chung ko thala ka mu a arin len na zwa zen aruma kal le a DNA result le eleini thala ka mu a result a phone number inziak chu call atuma an chan thei lo wangin an address tarlana chuan akal ta a avathlen chuan damdoi in nilovin mimalram chu poget in kalbura mutazoka DNA result chu alemti ashele ta phot mai statistic officer akal tlanghala thudik chat nge ya tum ru hlea thuthin thong tak asheta eleini aladama jela tang mek ti chu son chuan Caitlin laka apa omdan fiam thu tho na na man wangin AJ nen anin swala AJ chuan suspend toka in lama ho ma pha ta a gabian anupuile kha nu chia mu chuan hun tha bo pel tum loin record store Caitlin awa mu a anin fop ta a inan thlen chuan du am takin anin fo chun zom zela AJ lo ho ma chuan apa le Caitlin te che dun lai chu phok tamai relote ali si lo thleng ve ngala afa pa chuan lo ko in okhur chungin athil mu te kha soi chuaka li si chuan thinrim takin engtiari nge aning kop to azota Caitlin chuan
damnoina omlai khan record store gay panena anin ton tho cho soitange ngi a thudik chu langta vekin engkim chu gay parwa manna vekani keitli chu abul naya tura du wangin arukin lisi chu mental breakdown nei le turin anoru reng aloni mase gay chuan engkim chu lisi thiam lowa puin anate nai the ani ngai lo na te a music a tuipui lo wangte ni ati a mase lisi chuan a she thiam ta client file bo zong te kha gay pati vekaloni thinrim takin gay pa gitar ali sakhala a pona avu cheta veka an thenom te chu an thomarin ema wangin an local khoma gay pa chuan li si chu anam thua masi eje chuan apa chu zuan phein anor beta anek tamol an thenom te chuan anon pot thenta a li si chuan gay pa le keitli ni te chu kalbo turle lole to ngai lo turin ati a aza ema wangin gay pa ko na po chang du lovin keitli ni chu atlan cheta a kartam takaliam ta lisi chu architectural farm tharnen anin bezauchia athara bultana phur tol he mai ejele a thiantena nei tura choi phisaka afapa chuan nui chungin anbula omve turin aloti a anbula chuan athu thlave a anui mela chuan thlamuana hlimna amu thei ani